helai a chuan chung mol bu vum chuan chung lampang ho hi tian hei a par hi hmu tur awm ve nual tawh a ei mawi pawn mawi ta khawp mai a tichuan a chuan hnuai lampang kan kal ve le ang a chuan hnuai lampang khu kung tawi te in kawng chen bor velin par se kan ti a le a chuan hnuai ho hi a par hi a chuan chung lampang ai hian a chuan chung lampang ai hian par tlai se kan ti awangin tikhuanin tuna pawh khuan a ku mum khu hmu tur pawh la awm umal lo ani a chuan chung lampang hi a par zo a chuan hnuai lampang in an par chawk ve lenga chu tiang tur tana a rua hman na chu ani hei kan rua hman na pawh pathian zara a puitling dawn niin kan hmu a hei kan lawm khawp mai a kung tawi te in hnah sin kung hnah sin par mawi tak tak te heti lai mol bu vum a hian sub headquarter suai me hmalak nei in kan hmu le dawn ani ni kum lamah khanin kan hnah sin kung te hi sang pui a awm awang khanin tawngkum chu kung hniam deuh ten siam ve ila tiin rua hman na te kan han nei a chungte chu ti hian kan han kalpui chho ve le mek ani kan hmu angin hei a chuan chung lampang chu par ve chuk tawh mai a tichuan khi ti lampang a chuan chunga in te bul han thlen chho ma deuh khi chu sapui zam zo chuai lo derken kan ti vel ho chin kan tum awang khan kan chin awang khan ti te ang kan chinga chung ho chu kuzung chalchen lek lek kan ron ni chhowa khan an thile ta thup mai a tlai khaw hnuah hnah sin kan han phun chho ve le a chuan chung lampang khi ti lampang a chhip lampang erawh khi chu duh thu a sam thei ta lo ani